lalpa chuan vala tangin mei le kat a sur tira Sodom khua chau ni lo Gomorra khua po chung lama tangin ro rel ti pui alo tla a van chu a sen ta vek mai lei chu a khur ta hloma building te a chung te ta fil te chu mei alina puak dar ta a mi te chu an out chuak a ma se atlai zo ta ruam chunga thilom zong khopui te in te buan te ran vul te chu reilo te chungin an bo vek ani ma se an tlan chet lai chuan lo tuna pui chu a hoi le ta khopui lam chu a hoya a thin lungin poison ma se alalai na reng ani tin chu thoi lo na le du chu sam na hun pakhat chuan thil engemaw aron thleng ta a rabun chu aron sen veka chu a hmuya chuan thlai chi hrang vut la ngal ang main aron in her chuaka akut te chu a ticket sawa a ke te chu a rit tak le a leya zung ti a kai ta a ti chuan voile khata chi khona alo chang ta ani athian khongai na chuan meta roi chuak to ma se a hnung lam hoi chuan engkim chu ati boral ta vek ani ma se lu ta kan chin chu zo ara atop lo khu chunga omreng an hlawa wangin a panu te pahni nen tlang lama an tlan chia a chuta chuan pu pakhata an ko khata chuta chuan thon thulung che thlak takin aron zui ta ani mi tu ma an hena an lo kal lo awangin